Ole zanin atang hian samtar chikhur ti pasal tha thon thu luang te apa zo te ziak an han da tran le do na ngai thatu zong zong ten like le comment mai ba ka share te min lo ti saka tran min lo lak puya min lo hlut der sak le kha kan be se ya samtar chikhur ti pasal tha thon thu luang te apa zo te ziak hi anga inom mel khop maya he kan siara ke point ngai nom ka ti hle mai angai thatu te point ngai nom inti kan be se ya ke ma chiar tu po hian ngai nom ka ti khop mai ti kha thu ma a toy te in kan soi du ani samtar chikhur ziak tu luang te apa zo te bung khat na changpui bok khuwa hi khothar an kaina alari lova bok anga an in kho nuwa an in son hlen ta a an lal ngur moya chuan ro rel a thiamin alal na khuwa chuan mei thai le mi chum chia te po in nuam an ti a thlo hmalak le thil danga po in pe zonin an in khai chuak thin ani an ni hi mual tluang atanga in son an ni a changpui bok a hian bok kho te in muang cha ngin an in sona an lal ngur mo ya hi tarlam fa ani awangin anu le pa in an boral san hian nau pangte kum som thum vel chawalani apa khon bol te chu tarhlom viau to ma se a chom zela upa te thungai poimo hi ro rel na atan a poimo ti aman phatlatani a thian te poin an wang lai an mang meka a thian te zinga pasal tha le ral rel thiam tak kong eng kima alo thlop thin chu pasal tha rang thanga ani midang po duai lo tak tak an om ve nuala khuang thanga te ai moya te po an oma heng ho hian khuwa an muanin ralaka an him pha fo thin wal upa ai moya ho na nuaya hian changpui bok khuwa hian tlangwal thatak takan cher chuak mek zela an lal nau pang tak chu tlangwal chen na chuan abang bi ngai lo ani zan khat chu zolbu ka fawang lain khuang choi thade ti ra hian ram chua chungchang an soi hova wal upa ai moya chuan kumin chu zuksi mual lam pangen ngo khu sa atam melin ka hria ani lo chuan samtar lama kalila afu ka ring dewa hei bu kan la seng mai don lova kan lalpa hian adu le nge in ka ringa ani a local chuan kan phui sui sot don ti na ani a khoilam nge rian atan in du han soi ve reng ula ati a mei thai fa khuang thanga chuan ke chu pangen ngolam chuan thli thlai ngun to riau maya samtar lam khian kalung min len jok te tlatani chu ati a pasal tha rang thanga chuan khuang thanga rod na kha keipo kal ka chak riau mai adam hi han hau photila pangen ngo chu kalnia la her chuak ve mayang samtar ngo so a hlat dewa wangin kan khoram walani le ni lo po tam tak chuan an hreto lo ani hi kan ramwal chin haunan tal po kal chu tha ka ti e alo ti a chumi zan la chuan lalngur mo ya hril tur chuan ai moi le rang thanga chuan chuaka lal inan han lu chuan lal chuan walupa heng thil nge ni ta zan in lo lan te tlat ni thian pa thil pui om chu ni em lo mo ti in wal upa ai mo ya chu lo bia in a thian pa pasal tha rang thanga chu zot zui hi zata wal upa ai mo ya chuan eng poima om lo ve zan ina thian ho zolbuk ti mai maya naktu gram wa kan rota ilo tel du ta kin ti in kan ron som che ani ati a chuti lai chuan rang thanga chuan ngal chang hlawa tlan chetur ma ni la atikim tua talitel ve nga in kan hria widoi jok anga me khupai tlan siat to lo ram kan be sei alo ti a lalngur mo ya chuan kha thil kha soi ji su akal ve lo ten tak tak e mon ti palange i chet phim khur deuh chu ngai tawng vai vu tram ne mai tluk le chuan ka kai tho to don mi lo chenia lo ti zui zatin an nui ho dara chum khat an ramwana sangalina phin thut maya anni silai mu lo thun lok si lo chu
pakhat thingalon tur chu hrui palpalin atlua pakhat zok la asilai la man lovin thinga atlan lon thunga anua in fiam nan takan soile thina sangal chu chui zuin an kap lum nge ani atu ka chuan samtar lamakal turin kot chualung do a chuan anin nga khoma an kim tak nu chuan wal upa ai moya chuan lalpa nang hring hnol ro le atia ngur moya chuan kholam hoi zong in silaya han kap kuak dur maya ti chuan ramlam hoi chuan an kal tawang wanga kalkonga chuan me turan muang ang chu vai khomin an buk sual na turan thlen ma zong chol lovin an kal zela chumini chuan an ban manani poin en line an thleng man lo emo ani dona kalkonga tarpilu an mu te po an keng tel zelani unaw mel haivela an buk sakna tur mun chu thlengin a masabera tan thing fom chu apoimo ani ti an ria thing ro le mau ro an muang ang chu fom khomin arama u tha in ruale thing te chu a upa hlom to boka thing ro le mau ro po reilo te an fom nga thuaya an buk sakna tur hi luite kam mun nuam le theng thotak ani awangin tui choi ngai lova ma se zan thil deute ani awangin lalngur mo ya chuan buk sakma atangin zanria tur abuat sai ngala robura cho chumin kalpa an lak tumbu khai leng le lai rokan khorte chu rotwai nen chumin avil vat maya midang chu buk sa in an tul kher mai buk an sakzo chuan zanri an kila sa tel lo ma se lalchi allia ka choluyan han kil me chuan an choya ti tui tho mai ani an rial uzan chuan engvak ti ngai na om heklo le mut malama an truana leng not ar khuan hun om vela chuan mutan tin tu reng to mai an buk vela chuan wal upa chuan so thing thialin a han phu nam sung maya chuti pa chuan tuibur al chuan a phu nam rum boka kalkonga antar pilu chhar chu halin an buk bula chuan an muta a harapiang in meipui chu an chom nung zela khua avo deuh to awangin mutbu mu malkeng lovaram riak an nia meipui chom nun chu an ta na poimo em ani meipui urluma chuan tui takin an mu theya khowardon meipui rem to lama chuan mutahar to hle thinani zanlama an mu ma boka jinglama chuan an thoma ngei mai valu pa chuan na a han sem zunga mi pariat lai an ni awangin na sempo anuamin an indai angreng hle maya an zanriat me aya tui deuh hlek chu an tuk thuan me atan an siam thean ring hlomani pasal tha rang thanga hi apa pasal tha ming thang takani a anni ho zinga chuan anau pang deuh bera chuti lain rol thar zolbuk riak tir pani chu buk ngak turin an hruai ve a valupa ai moya hi khiang zol nei masaka piang ani a lalngur moya ero chu ram khek kan ma piang ani to a chutiang thilvel ngai tua valupa ai moya chu angoi wang lai chuan an pia chuan silai ri an hreta thut maya an mani zinga silai han kap om an om lo awangin man mo takin pasal tha ho chuan an ral thuam kengin silai rik na lam chuan panta a anau pang ber rang thanga chuan ma ruain anunga khuang thanga chuan a zuya lalngur moyan zuile in val upa chuan nu adal thunga midang pali te ero chu buka an mutsia thom dim takin silai rik na lam chuan pana arik na chuan hriat danin an thlang lam mual top samtar lui nai lampang ni in an ria chulam chu fim khur takle thom dim takapan zelin silai rik na mun an thlen chuan thisen hi alo bonia maya sakhi an kap ninge inalang anu chu chui zelin samtar lui kama chuan buk hi an lo sa anom na tang chuan alha tham fe mai silai ri po in hriat ton theilo tur hi ani a ruam mun biru taka chuan buk an sa zing trial chum bo lai chuan hlau thong mi lovin men chem ngam dona zan lama la eng chuan tur om lova korkam le lam chuan adang vek boxi a midang tan chuan mu chu har tak turani an buk chung om dana chuan an om na hi arei to ti achianga tu tenge an ni ti chu hriat angai ta ani
reife an nga nu chuan an in thuam dan atang chuan sukte ho an ni ti an hre theia engwanga chu laia in khuar nge an ni enge an ti chu hriat an chak hlom khop mai anom na chak deuh korkama chuan si tui al chu a awm thina chu si tui al chu salian tak tak tumpang le seleten an tlan thina sakhi le sajuk poin an tlan thina ni an chezia chu an thlir renga ral veng an inda lo chu mak po an tikher mai chutia an bi thap lai chuan an hnunglama tangin cheto su ti thoma chuan an har zok mai chulai hmuna an thil ti an lo en tuilu tuk chuan an fim khurna chu an lo hlo chu ni in aru karal veng an da ten an hnunglama an ron huala an ni pali chawan ni awangin sukteral veng ho chuan an hlau vak lem lo boka an ral thuam lak saka atrula ni le tha mai chuan tumani mi panga hian silain an lo tin thap maya han chet vak ngaina om lo boka an silai chu da in an in hera rang thanga chuan rem chang chu zong rengin silai ti puak lowa heng mi panga te hi da thata trula ni ti a hria chuti lain a chan chhezok chu an ma ni an ni boxi an silai khom tura an ho tu pa in a ron tir chuan fim khurlo zetin a ron pan hnaya rang thanga chuan chu rem chang a la in a lo ku a bet thuta a hrok le chem chu a chuk tu a chutia an boilai tak chuan a thian te chuan om mai mai an lo tum bik lo silaya tin tu te chuan an thian pa chunga thil thleng chu an rin lo thilani awangin an ham hai chuan engtia ti tur nge ti pon relok lova chuti lain chem nen an ron bo ta ka chuan sukte ho chuan silai mang thei to hek lo le an thei anga indang chungin an tola rang thanga te chuan nai chil zelin sukte ho po chuan an chem chu an phoi chuak ve ta atulam ve tan po silai man ngai na om lo an thian te ka hlau om em mawangin chem man mai chu an tan po a thazok ve re ngani chem tum chele ka chuan chung ho chuan an khan lo hle maya anau pang ber rang thanga chu a matonga atang thei renga reilo te a chuan an in thlur fal ta hloma a thian ten nan mel ma te an bo chi khan akua be pa kha a roka azai ngala the thlu topin an in kara chuan lutin a thei angin an chem tum chu mangin an in vaya pakhat an zinga lian berle thu pe tu chu thlur falin chulai ram re taka chuan an in ve ta hriau mai ani rang thanga chuan a khingpui chu a chak tok ti a hriat awangin chhai chau tum ai chuan arang lama da that chu atum ta zoka chupa chuan alu sa dar vek tum hian aron nai thuta a chip thlak ta fuwa maya rang thanga chuan chutia aron vai don chi chuan va nai thutin a chem ron vai chu pum pelin a in herle ma si chuan a hnung lama tangin a lu chu a sat risok maya chupa chu a thing thi ropa muang chang in a tluta a thian te po chuan an mel ma te an lo da thatta ka wangin silai panga lai an man chu ani tareng maya an ngai tu na buai tamap mai le an du dan chuan zan re an mud re a buk chu be an du a chu tiang ti thei tur le lungmuang taka om turin tuna an tha te hi engchen nge an hriat lo theyang khoilai hmuna nge an ral ven hmun chu an siamang buka chuan mi somni vel zet an la omina lang boxi engber chunge an ti masak don ti hrelovin an boi hle mai ai moya chuan ti hian rotna han siama khuang thanga le rang thangan kan thian te han ko sela eitur om ang ron keng boxe mei po timit vek ro se ti chuan an ral ven buk chu kan zonganga helaya hian kan in mukhom le don nia keile lalpa hian an ral ven buk chu kan lo zongange atia arem ruat nang chu tha an tia man mo takin an ti tur lam chu panin an kalta a ngurmo ya te chuan an chak deuh kor ang reng deuhin a then le lampang thingzung thlar le lungpui na kar che mun rem dewa chuan nu chu chui lutin chulaya tang chuan an suk thalai po kha chiang takina lang thei don ani ti an hria an lo kap mai lo chu an lom hnu hle ani ti chuan an thian te ngak chuan an lo ho hun oma chuan an in nga na mun chu an panta a an thian te po chu fun nen an ron thoka
an nau pakhatin ram ar lo per thlu hlau maya chu chumin achum na ro thei chopin an ron kenga so chu dai deuh to ma se an rila tram to awangin an emial mial maya an choi kham chuan tran mun terem felin engpo lo thleng thut theiani ti reranin tran mun chuan siama silai kap lo ram turin an in cha an mudre lai an thon lo chuan an tam sia chet sual thei tak turani ti an ria chuwangin fim khur takin zan chuan ngak top mayani sukte ho chuan an chunga enge thleng thei ti po helovin an buai ngain an buai mop mai box sia eng tak chuan ti nemo chulaya chuan mei pui chepin an vir sung mai box si sai sa an re pe moti mai tur hiani an rin lok ange in ralveng chok tur mi pahnih chu thim hlima an ralven buk lampan chuan an ron kala an ralven na hmun an thleng tre to tia chuan an lu chu ari chora an let hlom tarenga an ka chu no in an phuar hloma an har hun an nga ka an lo chuna deuh nge ni an har hle mai le ngal nakina chuan pakhat jok chu aron rum tria aron har chuan alu na thu soi chu atum ni om takhian alu chu athleton sek maya wal upa ai moya chuan I har to ti ka ria I beng chen chuan ka that nga lang che ka zo na thatta ka I chan chuan kan nu nang che ti ina han vau ma sate te a buka khuan enge in ti ina han zo ta midang chuan an lo ngai thla thapa ani chuan chi kan teng a han ti chuan phung mu ang mayan ni chi khura om ti na em ni don le makan ti lutuk chu zo mai na chang pon hello lalngur mo ya chuan chi itm ni ti ina han zot non le ngata chu pa chuan o ti e in riat lovin kan teng zo mai to tura kan nga ya kan voi ni ron ten na ani ti in an mu chu adan te chu a rila sukte pa chuan hetiang hiana han soya khilama khian chikhur hi a hlalom em maya achangin kol phaya te kan han phur thina kalkonga thlakhat don te kan hmang thin chuwangin thanglama hian chiten na tur hi kan ngai tu ave reng thin ani van nei thak takin putar pakhat mual tluang khuwa sal lo tang rep to hian helai mun himin ko hmu'a ani chuan asi aldan kha in liak chinanga mun dang si ain albik don ani ti in min rila kan duang to kan lak theinan arukin kan ron teng tamai ani ati a helai tui hi si chia po ani lova atui hi al em maya atui alwang hian si soin an soi mai zokani sachi rang hian an tlan thina ma se chikhurani ang ti lam hi an ngai tu ngai tlat lawani zana lo ni a an mi man pani te chu engzat nge an ni an zota an va in mi som ni an ni thu le tuna chuan mi som pathum vel buka an om thu an soya zan laya ralveng in thlak tur ani thu te an hreta boka an om na chu khan mun hnia chau a oma samtar lui kan chuan chuana tur chu atam dona ma se lui chu kham chunga tangin alang chiang boxi a meipui eng hnuaya chuan aru ka chuangai na om don lova chakle thlanga khan chu khara an en thlang na khan an tle rol te pahni khan lo thli thlai boxe ti in an rela chiteng an ni awangin mudre tak takan nei don lo ani ti an ria an in rin lo lai be thut chu an tumta ani zana reilu tuk chuan an thian om lo te awangin an ngai thalovin an ron zong mayang ti an hlawa nidanga po chome zong han ho har deuh te chu an om nual thina ma se zan rei tak ma in an lo hole mai thin tun tuma chuan an ho don to lo awangin azong tura an sualo po in rala nai ti ringin an lo in ring thei tlat maya an in rin ma aka nge chu tha an ti a amai ro chu thataka an in pe thei ani chuan nun nala kher ero an tum lem lo ani samtar hi khochak hoi zonga in kho chawani awangin samtar lui po hi khochak zonga luangin lui puya fina tuna ral ho an be na tur po hi khan pakhat chu khochak lama omani a chulam chu rang thanga le khuang thanga chuan an changa
khothlang lam luinar lama chuan wal upa le lalngur mawi te chu an tanga an chiten na buk chung chia kham kowa chuan rol thar pali sukte ho silai an man sak nen chuan an lo om ve boka an in kap thuta khan lama emo luiral le lama emo kalan tum chuan kap zel turin an hrilani ti chuan buk chu an thli thlai tan ta a ngurmawi chuan an hriat ngei tur hian inom na ngaya khan om theu ro u engwangin nge karam hauchina kathu lova hetiang thil hi in lo ti chu wangin tuna hian kan hual vek to chewa in ral thuam zong ron khom ula helai zola hian bokhup vek ro u atia pakhat chuan asilai chu a choi sang tiala olo chuan alam chutina ka atum mek lai chuan an chak ko atang chuan silai chu aron ri a silai dom kang mek tu chu avir noka natuarin ariteng tungmaya midang chu hanche tum om po an om lo chuti lai chuan tlan chu tumin thanglam chu pakhat hian apan reta apan nalama lo chang tu rang thanga chuan an thu soi chu zom zok mai ro alo ti a an hual ne hle ani ti an riat chuan ngai daman dila an ral thuam zong chulal ngurmawi chuan a khom veka an ni ho chu an phuar hloma an thian te pahni an man te po chu buk lama chuan an hruai thla a ngurmawi te chu in mu khomin an in ron loka chuti lai chuan an tlei rol hruai pali te chuan an mi man ho chu an lo venga ngurmawi chuan engtia ti chi nge ti chuan zota valupa ai moya chuan lalpa ka ngai dan chuan hetia ngoi renga an ron ti hi an thiam lo chuan ngei mai ma se kho chung ti boile ti ral tri zonga che an nilova chu wangin salang chuan man lo maila an ral thuam le chi ero lak sakila ti hian hotir mai hi a tha ka ti tuna hian an silai hian tlan du ani chuan tlan na hun siam sak bokila hun tiam ral nuwa chuan an ron lampo in tlan phal sak to lo ni se ti in rot na a han siama rang thanga chuan heng sukte ho wanga chikhur nei kan ni ti kan in hriangot po hi alom om ve reng chu wangin an ni ho zong hi inunang u an chiten sa po hi kan in changkim fun kha theu hi lak sakila leido wanga in bei kan ni lo boka kan mi tha te po an lu la lovin an manin hon mai se emo phum mai sela an silai le an fele thalte hi zong kol lo chi po ani lova polku thladet ma nge in ron tlan se atlan na tur zat ero chu kan lalpa ti zat ni mai se in melmak ain in rem na kong zonzel hi atha ka ti e a han ti chuan a mel en ain a ril ru a puitlingin adon thui zo kani ti an hret heya wal upa ai moya chuan makati kher mai lalngur moya chuan sukte ho hne na chuan in huan na kan nei lo awang le leido kan ni lo awangin in va in kan chuang cheu in thian te ruang po hi an manin ral thuam nen min ron bei ma saka wangin hei hi kan ti lo thei lova ti hian ruang panga lai in zone ho ti hian ruang panga lai in zone ho ngai don ta ani chi po hi in teng khang sa zong hi in phur ho theyanga ama ero chu phurtina fun kha theu kan la anga tun sina ka hriat lovin in ron teng to tur ani lo in ron teng le do na ni chuan min hriat tir ma sange ngei tur ani ti ina han soidap dapa an ho tu ber thong zaliana chuan lalpa keini hi kan ri do na wangin kan thian te ruang hi iram chunga phum min phal sakla rem changa kan ron lak le po min phal sak turin i khongai na kadile kan ral thuam te po a thei chuan atlan na zat min hril ngal la arang lamin ron tlan kan tumange ti in fel takin thuwa han soya lalngur moya chuan silai fung khathi sepui pakhat zelin in tlan theyang thalle feite ero chu bu hrai khathu min pek chuan a tok mayang thile dar in ron kengani po in sepui man atangin a hlut dan chu tani ang atia anni po in anin siam chu lo puin mithi te chu kham nuai mun hulaya chuan zalin kham lung noi tla chuan an vura chote ein azana zan chuan chulai mun chuan chua santa a sukte ho po chuan ril ru thalo pulovin an lalngil nei zia chu hria in an kholam chuan panwang wanga
kar ko nga zan ni an ria nu in an khua chu an thleng ta a ole khati zong kha bung khat na chu lo ni a sei lutuk lo hle maya amai ro chu thon thu hi regular tak om chho zel tur ani ti kha kan han hriat tira sei chho tel tel tura po ngai la a thome